Cross District chunga Titan zong zong te chu an that veka Titan pahnih chu zirchianga tan ti in an man bet boka Eren chu lo har hlolin ama chuan Commander Arwin le Captain Levi chu an oma Eren chu tanin chunga chuan omin akut pahnih ni chuan cheinin an thlung boka Commander Arwin chuan Eren a chabi chu ron lek chuakin sigan sina a Dr. Thaber chuan thilze ba nei ni hi tiro entirnan Titan power ang chanchin te ti chuan Eren chu zota Eren chuan kha thil kha ka pa pon kalaka azep tla thin reng ani ti chuan a lo zom ve a Commander Arwin te chu Titan ina an bei masak berna sigan sina district a chuan let le in chuta Armor Titan le Colossal Titan chu Eren a ni le ni lo chu an zota phong mai Captain Levi chuan chang tawat che zona har sa takpo ni lo chu a reng renga engei thil du chu ni reng renga ti chuan a zota chuta Eren chu ron hoi chuakin ka thil du chu survey crop zoma Titan zong zong tha ni chu ron tia Captain Levi chuan a chia than lo chu ti chuan a lo bel cha ve boka Levi chuan ro rel na sang zo ka chuan engkim ala chiang zo kang chu itana thulom chu tai chak thei ni thau chuan official takin survey crops member iniang chu tia Eren chu ro rel na sang zo ka chuan hruai ni in officer tam takle mipui enge moza chuan oma anjinga chuan Mikasa le Armin te chu thuhretu tan an ve bok an report theilu te chu chhiar chuan nei in Eren hian a Titan from nen Mikasa a karmen chu tha tuma a beinia hriatania chu adik rengem ti chuan Mikasa chuan zota Mikasa chuan adik thua changin midang hau po chuan ni che e wal beitu po kha ama che hi ni ti chuan an lo soi ve nak naka Eren chuan Mikasa min thi tir chu itum tak takami chu lo ti ril ru ve a Mikasa chuan ma se voi ni lai kanun na min chan sakani voi khatna chu Titan in min bei lai ni a Eren hi a Titan from nen ron kalin chu Titan chu aron thatani a voi ni na chu lai puya min ka trumin ni in Eren hian a Titan from vekin chu lai pui mu chu aron dangani ti chuan a soya military police lam chuan ron hnial vatin aningot theilo Mikasa le Eren hi unaw ang chia seilian an nia ani soi hi chu azong zong in kan ring theilo ang chuan lo ti ve chupa vek chuan Eren le Mikasa te chuan an nau pan lain mi pathum an that ti chu lo soi chuak zela an pahnih hian mi hlawm tak an nia tha ve tur ti chuan an soya Eren chuan Mikasa an soi kai ve chu lo thin rim hle in ko chunga chuan aude uvak vaka Eren chuan sipai then khat Titan hlo wanga tlan chia te chu adem zia te chu soin chutia ama Titan beingam an thung reng chu an ti sual zia te chu a hrila chutia Erena aude uvak chu military police lam chuan Titan a changang ti hlawin ka hlum mai an han tuma ma se Captain Levi chuan a habal zot chuan a ron peta Erena chu soi sadeu shapin ko chunga tong dan tok thiam to tur chuan a tia Mikasa po chu lo sakher mai Eren chu mi hlo mani le ni lo fin fiana thatok taka lo chuan thuthluk na chu an siam mai thei bik lawa Commander Arwin chuan a ban chu lo pharin Eren chu a power te zir chiang turin wall po na survey croft zomin Captain Levi kai hroina hnuaya ro se ti chuan ngai dan chu lo thoa ani Eren chu an soi anga mi hlom chu lo ni ta se tia zona pek chu Captain Levi chuan kan that de anga ni mai lom lo ti ol sam eka Captain Levi chu an ring tok bokaniang Commander Arwin soyang chuan thuthluk na chuan tituta a Officer Hanji chuan Eren hliam chu lo en kol saka Commander Arwin chu lo kalin kan ti pal lutuk o khatia kan ti lo khachuanin inun na kha an lak sak mai don si chia chu chui hre thiam tiro atia Eren chuan ka hre thiam lutuka lom chu lo ti ve wata Commander Arwin chu Eren a bola chuan ron thun hnain akut pe pa chuan Eren kan ti ma kan lo lo ma che tia Eren chuan rang takin akut chu lo pe ve ngal Captain Levi chu Eren bula chuan lo thu in Eren min huat pha lutuk lawang chu tiro chu lo ti Eren po chuan Holloway sar chu lo ti ve ngal Officer Hanji chuan Eren chu habal na chu enadila Eren po chu ang ve mein maktak mein a habal chu aron trau le ngal ani Captain Levi le Apol te chuan an om na mun tur chuan thleng fel towa Petraral ani hian Titan som lai that toin midang tha tur asiam sakza thi voi somli le bariat lai ani Olu bazat
Titan som thum le pakua that to in midang tha tur a siam sak za thi pakua ni Eldojin Titan som pali that to in midang tha tur a siam sak za thi som thum le pahni ani Gunther Salt Titan pasari thatin midang tha tur a siam sak za thi som li ani an omna lai mun chu a baldeo wang chuan an hanti fai nak naka an zan cho ei zo chuan dokan chu kilin thingpui chuan han ina eren chu engtin nge Titan a inti changdan chuan han zota eren chuan ka hrethiam bik che lo le ka kut kha ka se waka ti chuan alo chang ve top mai chu tia eren chuan ngoi te engtin nge ka kut kha se tur ti ka hria jok le ti chuan ama chu ein zo deuh nak naka hangji chu ron lutin levaya polte u in thamo kha inom na thar chu nuam in ti bok mo chu lo tilut ngal bor bora hangji chuan eren chu bengal vatin a Titan man azir chiang dan chanchin te chu a hrila chuti lai chuan midang chun lo chuak ngal vat bok a Titan man chanchin le azir chiang dan zong zong a han soi tak tak chu khua chu lo war ta de ya hei wang hi nia livai le midang te khan an chua san ngal vat ni eren chuan la hrewe hek lowi Commander Arwin chu kedet ho ma a chuan dingin introduction chu alo neya survey crops ina an na thober le an thil ti ber te chu chipchiar tak chuan a soya survey crop te hi sipai ro ro a po an na mai ro hlea an na tho hi arap thlakin abon ra em a nun na thap tak me o chuak an ni wang hian mi pui ngai sang le za po an kai hlea an kal phung te le hria tur poi mo zong zong a soi zo vek nu chuan survey crops zom du lo zong chu akal the atia survey crops zom du lo chu an tambok aniang chulai mun chu an chua san hal ta chur mai le atu ma reng chuan hoile chun tum lo nia ani bokani survey crops si chu an na tho hi a hlaom em a mani in tha tum na ang vel ani mitam tak zinga mitlem te te chia chu an dinga chung ho chu Commander Arwin chuan alom lu thu chu hrilin a saluta mission poimo tak nei ngalin an mission chu sigan sina alet le a erena te in cheto a vukala erena pa thil lo thup chu hriat chuan tum don ani Captain Livaya Paul te po chuan uluk takin an mission thar tur chuan lo zir chiang ve meka dar chu lo ribal balin sipai huai sen tak tak ta chu ral muan lo na khovela kal tur chuan a in ring ta thap mai le Forward! Now let's show those Titans exactly what we're made of! Commander Arwin chuan ma hruain bidang chuan an zui ve ngal bok survey crops chuan Titan inan lu chua to kho pakhat thi votlingin metar som lai asang Titan chu lo lang zui ve ngal zat bok Titan tukdal tur chuan mi panhi chu che chuak ve ngalin ma se an voi khat ate ka atlu zo tat lo chu Titan chuan an ni chu bailet ve a sipai dang chuan malaman pan char char bok an kalkonga hian an chol hi thiang mi alawa ti tur hi a hran thewin an mani hi a in siam ani khuan pel che chuan Commander Arwin chuan an kalna mun tur chu a then thang ngal zung zunga squad thang thanga in siamin an kalna mun tur po chu a in ang lo thewa tui po an tlan ma chuan mi pakhat chuan Titan chu mu in a red flare chu kap chuak ngal sa chu ama a tlan lai chuan Titan pakhat chu lo langin rang takin a tlan chele ngal chu Titan po chuan zui ve ngalin a hlo lutuk na lama a red flare la chu ala thlau dei zuya a squad mate chuan ron mu in flare chun kap nga Titan in ron zuang ma chi chuan ding lama chuan a penga an squad leader chuan chu Titan chu hruai peng zui ngal chu Titan chu in tir zelin thinga chuan a in tau tir thei hlawa mundanga chuan mi pahnih hian Titan pakhat chuan lo hel ve meka pakhat jok chuan Titan ke a tak chuan voin potin a ke tha chu cha saka chu Titan po chu atlu zui ve ngal zat bok chuta pakhat jok chu ron thlokin chu Titan chu a ron zo fel ngal malam panan kalmek lai chuan Titan pakhat chuan an hnunga chuan a ron zui ngala an ni po chuan lo mu ve watin adang le bok mo tunami hi chu ama aya lian ani mela kan film khurangai don nia tia a beidan turan soinak nak lai chuan chu Titan chuan an du ai ma in an omna mun chu lo thleng tamai pakhat jok chuan chu Titan chu tha ngei tumin alama chuan han in pot chawa ma se chu Titan chuan alo tham hlum ngal mak pakhat po chu a keibula chuan man sakin leivuak na chuan a hmang zui ta hrep zoka chu Titan chu ding deuh thutin a in siam rema armin chu lo en ngal chat tamai chuta le chu Titan chuan chak tak mai hian armin lam chu ron pan
Armin chu tlan cheve bok ma se chu Titan chu alianin atlan chak em awang chuan reilo te a chuan Armin bul chu vathenga Armin ke ma chia chuan a ke chu vada a force anat em awang chuan Armin po chu sakor tang chuan atlang hala chuta chu Titan chuan chiang mang kheng hian Armin chu ena maktak main engtin ma ti lo chuan akal san le ta jok daya Armin chuan angai na hrelo takin engwang nge ka hmela ena atlan le dai mai le chu ti wang wanga Rainer chu sakor pakhat nen chuan a ron kala Rainer le Armin te chuan chu Titan chuan zui ve le hala a hnuwa Jin po chuan an pahnih chuan a ron zom ve a hmundanga po Titan tam tak ron kalin sipai engemaw chuan nunna an chan thu chu a ron soya Armin chuan an hma Titan chu Titan dang aya a fing bik thu chu soin Eren ang thowa Titan le mihring ni kop ve ani a ring thu chu a soya an pathum chuan chu Titan chu bei an tum ve le a Jin chu sakora ding kang chuan a cable mang chuan chu Titan chu avakapa ma se maktak main chu Titan chuan alo bum tlat mai chu Titan chuan Armin chu attack chun zomin sakora chuang lai chu abeng tlatopa Jin chuan chu Titan lam chu ron pan non le a chu Titan po chu lo in siam remin Jin lama chuan a ban chu vei ve wata Jin chuan chu lo bum ve le in a hnung lama chuan a in pot chho wat ma se chu Titan chuan a hnung chu dang na chang a lo hretlat mai a that mei theidon lo nia hriat awang chuan a sira chuan a tum ta zok ngota Rainer chu lo thleng ve le in chu Titan lama chuan a in pot ve ngal chu Titan chuan chiang mang kheng hian Rainer chu lo mela a hnung a thling hma chuan a lo man ding ta chat mai le chu Titan chuan Rainer chu na taka humin a met dar ta veka Jin le Armin chuan a ti ngei na hrelo tak chuan an enta ringota chu Titan kutatang chuan rangmang kheng hian Rainer chu ronin vir chuaka Rainer a thisen emot tia kan lo hmu kha Titanin Rainer a chem a hme na thisen jok hi lo ni Rainer chuan Armin chu la in atlan chiat pui wata chu Titan po chu malampan chuan atlan ve ngal bok hnuwa mun himlai dewa chuan an chola Rainer chuan Armin hliam chu lo enkol sakin Jin chuan sakor dang chu lo kawatum ve mek bok achil thli te chu atla phung to a chulai hmuna reifen omhnu chuan Jin chuan an lampala local mi chu hmu fu tatlat mai Krista chuan sakor pahnih nen chuan an lam chu ron pana aron thleng ve le chuan midang ho zom tur chuan an tlan chok ve hala Captain Levi te lam lo lang ve le in sipai pakhat chuan right winger kal zong chu an thi vek to thu chu lo hriat tir an hnu loka an sir tang chuan black fair po chuan hmuzui ve ngal Armin te beitu Titan thoka squad dang chuan an lo boi pui ve a flare mang chuan chu Titan chuan kapa ma se chu Titan chuan a lo bum man le tatlat chu Titan chuan a ke chu pen sualin a balance chu hlawa chu ve le chuan sipai ho chu an che chuak ngal sap sapa kiltin atang chuan chu Titan chuan beya ma se an rin a in chu Titan chu lo fing dai an attack na zong te chu lo ti bam vekin an mani chu a that ta hlom zoka pakhat phei chu a keibula manin a vir ta shepa a che dan hi Titan pa ngai che dan nen chuan in ang lo takania Titan pa ngai ani lo ti na ni chu an squad leader chu tlan cheve bok ma se ron nang ching manin a sakor nen chuan a pe zui ta shepa Eren telampo lo lang ve le in Titan pakhat chuan chiang takin a zui ti chuan hre theya chiang e ani hriat tumina le hoya rang tak main Armin te beitu Titan khana ron vei tlangal chu Titan chuan Captain Levi te squad chu abitum le ngal chata midang te chuan lo bei ve bok ma se an beina te chu ol sam taka bumin an mani chu a that ta jok thina Eren te lama chuan atlan le ngal chara Captain Levi Paul te chuan chu Titan lo thleng hma ngai chuan bei phalna chu an dila ma se Levi chuan a pe du mai lo chu Titan chu aron hnai to em awang chuan an that me ang ti chuan hlau hleya an zawai chuan an dil ta sap sapa Captain Levi chuan a flare chu ron la chuakin chung lama chuan a ron tina